tir turit kan tir chau ni min phal sak don em min phal sak don lo chuan chum chuk chu thei lo Ole, ayo, sumpah nggak palsi lo, lu coba namanya, le, lu tuh apa palian siap, kan bikin teh, ayo.你看手妹妹，背了。tihluih kan hmaa seng kan ya mor te hi kan tong pe chaw ni a bila tholo ni a bila tholo dan chu the Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act 2015 khati lai kan Home Minister uzirana apun du kha alo phal le ni a thobula khami regulation section 2 le section 8 a khan Machine and Tonswa Taina Munka beyond the boundaries of Mizoram beyond the boundary of Mizoram, it's in Mizoram Pons on Havel Pumpuka walk that many. So Wang Swan Echo Apok and Tute and no Tom Tani. This one eyes all these yan private placement agencies on the Pasari Nena. Regulation where yan license of Tani. Zuan Tons of the Chhawpchhuah and harsatna po on local rate and color. Sarkar Khanin, Mizoram Pona in Ton Tailovania, Pontichon Boxilo. In Adanian, Mizoram Pona were flat boxia. Suvan Suan Atira, and Ani, Ayan Mizoram Pona were Wanti Kalom, Chhawpchhuah seng to Nikan Centering Lopa. So Tatsuania, agency the po. Za intentionally let us tell this all, and the big local Dina, house at a soy chan box. A man needs an abohan in the Taina. Kakani, Tanaban Khan. To this one, Joel John Mock, Hilpakania, Katian Hanti, and Mani Khan, Katia, a victim, Tenan Hanti Khan. And put and seal the days here. Mizoram Matang Agency, Kalai Takam. A Mizo Patro, my now. Can say the mom. This one, Kakaloto, Hawlo Mani, Mizoram Sokar in the Dana Siamaka.
India ram chunga tan te so lo siam sa in man thei mai ma se overseas tan khan in a thelo wala ma se in adan hian a phal biu sia chuwang chuan an lo tham chuaka ani na tak ka chuan immigration act adan hian phal miau si ti la ka oh ka soi tos ka section 2 le section hriatna ka en ro beyond the boundary of Mizoram ti ka chuang ve ve khang agency tena mi an thon chhuah theina mun kha Mizoram po na huwa pani chumia wang chuan adan hi lo fil helani ka ti ani chu atira Mizoram po India ram po nen thon chhuah theilo an tin dan hi fel takin siam ni se ti le thleng hawl lo ti chuan adan tak tu chuan India ram po na thon chhuah tu chuan Immigration Act 1983 nuaya Protector of Immigrant nuaya chumi na chuan license and deal tu rani chu Ministry of Overseas India Affairs nuaya ani a chumi nuaya chuan India ram tang hian men thon chuak ani antinan Dubai a chuan Kerala ti chuan thon chuak nem ma and source of income lian pertezing a tel phak ani tin Philippines deponent thon chuak na sa tin Dubai kwan dan takan nei ni hemi Immigration Act nuaya thon chuak hi tu man boi an tho tu ten tho na mun tu te kan long zum tha an sheveka amaro chu ti khan kha dan tel lo ka chuan Immigration Act nuaya khan license an nei lo chuan thon chuak theina an nei lo ni di ka riat alo ni ta ti chuan hek na lo lu ta September ni som padia khan American Women Child Development Bill lampang yan evayaran ng thelo ta tatang khan sarkar ma sa khan akheta chawani ti chuan ni som pali tlakwa evayaran thelo ta ti chuan an vai mi som thum ni arrest an ni a to na so arrest po chu kan hun ma bet ania pakhat ero chu kumin January thaman kham be a chuan election lo ni nen an mi man tur le an sui tur kha asen khan agency ka somni pasai lai kha so karma sa khan license lo pe to si a khang ho jong jong han ti chung kha lu ve are ve de le ka ti chuan khami kha bele bu ni kla ta wangin belin to nan an chok ni so bang chuan UT pa case bond register lo han ti ta kha chu adit lo ba kan sarkar ma sa khan action alo la dai to zo ani ti chuan tu na hian prosecution ti tu chuan Prosecutor General of Immigration atangin prosecution sanction la klaya chu kumin January ni som ni panga khan dil nan thelu ta ani eng jong jong anan dia tang khan so September atang chuan arei vak lo chu investigation to anti muang lu tu big lo ti chuan in ni som ni panga January an thelu ta Mars ni som pariata khan reminder and thong de a ti chuan tun ni som panga tu khan ni som panga khan and remind leni ma se chan na lo mo mi te hian prosecution sanction an pe chuan court in alai ta do le ka chu kanin ro phak nan to lo ko tu khan ni maya an dan do siat kha chu Mizoram Placement Agencies Regulation trim po ko siat ten ya tin kami Immigration Act nuaya license an nei lo te kha lo ni a in passport te lo ni a sang kha til bo siat chuan lo nei nual mai ni po tu case di ka chuan mo sa kami agency chon hunami te khan kum ting lo khan te po khan ni to vek ani chuan ama hming lo khan vai ra bi ni kang song kha investigation a hian an khoi vek ta chuan prosecution chu kasai to ang khan Protector General of Immigration ina aron pek lo chuan prosecute te pa kha an ma ba kani khatiang kha lo ni le ta ka wang khan ni kum la khan October ni lia khan i khami license an ne kha temporary in DC in a suspend sakani amar so temporary in what nia atak ta suspend khan lo
sang ni le som ni pariat thenga walit te po khanomani an license amara chu kan prosecution sanction kha angai kher ti la mi angai kher amara mi som tum kan lo man to se nia an man to khan sanction an mu tu na o hai chu englo crime and economic offence ni tla mo kha adan kan ni a ti chuanin kha tianga man ten han to ta ka chuan kan ne na local valley agency ho ta chuan an soya adan in Mizoram pon khoi nge ti po soi om lo khovel chhawpchhuah in license an lo pesi chuan chu hang chuan in thiam lo po ani vet big lo hi amai ro chu in he license abadit lo ti tu na chuan in threto tu na tang chuan tu ma lo thom to su in hemi immigration act no ya hianin license nei tum ve thewolangin thatakin in thon suak thei don ya chu chu in ma ba ka ni ki kha ka lo rila chu chu hausa ka soi nam do ni ti chuan nei nom to em ka tia pakhat chuan nei thon ti nge nge ni ve na chu chu ti lom jian ya ti chuan tu na hianin immigration check lo ka chu an kal na tur so kar mo purna ne ke ni soi pha ani lo ba tin an ni chu nam thon chu ka ni ma ya an lo ho le na tur lama hian mo purna an nei lem lo ba thon chu le na mu sa ka ani ma ya tin immigration check ngai lo hi sarkar tam tak oma sarkar ang baza thi check ngai om mo ka alis ka ran pa hian om ve a chuan tu na chuan ke ni na het yang thil lo thlen ta ka chuan sargor an ka lo ti boi le lok che ke ne mani mo tu na karon kal case ti ka hi chuan boom chuan ni tu na kan play role pa te hi chan chu Singapore in UAE lam din ko chu investigation hian a khawar ve kang chu investigation and so to our prosecution and deal mechanism arrest and effect of boka this one tu na hian ke ni na kan ti ve tu ra chu hei tu huna kan nen alo lang ve ta ni a tai khonu a kham license song temporary suspension sarkar ma sai na lo pe kha permanently kan suspend sa vek lo ni voina lo tinga ro kan tia an ti mana ne ka shelo ba so an license song kan cancel vek don an vai tin tu na kan dan lo chan khovel chhawpchhuah a thon chua theina regulation kan nei aranga amen anga chu kan amen thoi anga ya tin heng zo fa te zoram pona lo chuak ve ho Mizo's diaspora kan han ti hi ain ko tu big nei anga in kan hria hausa po hang ka soi to chu tan chun asel kan din don ni abi kin asel kan din don na chu notification hi chu mai thei ani to MCC wang ni kan chu ngam lo kham ye sel khan tun wa chu ni kan ten ko pek to lo na tin heng agency kal thlang lo wa mani thu lo kal hi an tama ke ngai point ka boi kuin hem ve to a Burma tang ten China an lu ta hi ang lo va phai ko tang wal te po kha te ne na tang tlang kan chan chu ka ma visa ai ba le ne lo ke nan lu ta ti khan lungin an ta an lungin tan na mun ro po ka hriat so ha re me mani tin ne pa la hian phul chu kan na an ti a nula pathum chu kai ma sun ka phul chu po ne ni tunin than ma khan ti chuan pathum dang kan oman rong ti le a chu alo chu ka ten min ron si lo lom tu soi po ka dong si lo lom tu soi ka beisei thin na lam ni lovin evidence ka du ni ma se ang manon ti tak si lo wa chuan kan feel secretary te ka zu zo ta zel lo en dik te u bi zo tang an om em ka zu ya an om kan thelo ron ti boxia chu wa chuan ka pe du to lo min on phone a phone ka la du to lo ri mon me ni min bum ni de te hian ka hria chu asel kan din do na tin pi te hi pirim sang hi noi tan ta ka seng to ni khan ko le online te khan Dubai trang te in kan trang hawa tu te mo kan na chuak tlanga an lo thlenga India rama ha takin lak chuan ni te ya passport
กันโลโมเชื่อระหว่างขันอินเดียเรามาเคสหันออร์ทาร์เลี้ยโลหอนเด็กขันอาบวยทักเขาไม่อะจู่ๆเป็นเรื่องสร้างแต่เห็นอันบวยเป็นบวยที่ปุยที่นั่นไว้ต้องตะเคียเสียงตัวมีสมนุยเวลที่อาจารย์สวดตัวนี้อันนี้อย่างนี้สุดท้ายส่วนที่เชียงตัวกันสวยดูสิอามา experience กันสองตากันคุลสวัสดิ์เร่งที่ embassy อันหอนนัดดูเซนสวรรค์ตุ้มสักเวกอันนี้ทิเก็ตบอลเลยสักเวก airport แห่งนั้นทับทับเสียส่วนตีด่านอันนี้ที่ส่วนเฮมิตบีคีอันโลหอนนี่ embassy อันตุ้มสังเกตสักดูไว้นักการจุด hriatna emaw จังนี้อันนั้นตุ้มสักทับตัวอามาเราจู่อาเทนจู่เดลที่แข่งอาเทนจู่ก็ฮัดที่แข่งอาเทนไอโซลแข่งข้าขันเยาวันไอโซลอันนั้นแข่งเราจู่อันเตะเฮียนินอันโลบอยปุยจีน่ะอันมามีมาสุ่มเซงินอันโลบอยปุยจีอันนี้จู่อันนี้จู่ที่อันนี้ไล่เลยก็ฮัดที่อันนั้นแข่งwelfare ปอยสารคนสักยังจะเจียงเองอันคนสักจู่สิ่งโมเวลนี่เอามันเสียทองน้องอันเลยสักเล็กบอกอ่ะที่นั่นเอเจนซี่ที่เห็นสิ่งทุ่มสามง่ายมันนี่อันจุดทองสักบอกอ่ะเจริญเนี่ยนะจุดที่ชุมชนกุดรัวเป็นนั่นเราห้องอันนี้มันหักไล่ลงสุดทองน้องปอมเลยเลยบริษัทไหนไม่หรอกมุ่งบ้านปอมเลยส่วนเฮต้ามิสันเวง SBI บรันซ์ชันเจล่า account จะเห็นอาเทียบอินเฮมิตตานาบริษัททอตัวอินเวบูรันคนพวกนี้อันเราชัวร์ตัวได้อินว่าอย่างส่วนวางอินเฮ account จะเห็นส่วนมันสังเกตดูเองตั้งเงินมันที่ไปกันสุดเด็ดไปตัวจู่ๆที่ลมเสียเนี่ยอันเราห้องอันนู้นแต่หมู่แต่ปนเผาเลยเองนี่ที่ลมเสียข้างเสียเจียนอะไรอ่ะส่วนวางส่วน investigation อันจบแต่มีอันจุดตีอันเราตีตัวบ้ากาเห็นแล้วตีชุ่มชุ่มตัวที่พอให้อมเมล่ะจู่ๆอันนี้น้อยไม่อะส่วนบางเหตุที่เราเห็นมีตัวง่ายกันเราบ่อยคุยแต่ขั้นสุดอารมณ์ของเนี่ยไม่มาอามาเราจู่อาศัยสุดการินาตุ่มตัวละyaพอฉันเราคนก็ไม่ได้ขั้นสุดอันนี้เราเรียกไม่เท่าข้างกันแล้วแค่ล้างเสร็จแล้วงานดิบเราสุดกันแล้วเราล้างเสร็จแล้ว